Lalpa, kar thar min hmuh tir leh avangin ka lawm e. Tukin ka tho chu keiman thil ka tih fel theih loh thilah ka rilru ka ti hah vak vak tawh lovang tiin ka rilru ka siam fel a. Mihring chu mihring ni se, hna pawh hna lo ni se, thil pakhat chiang takin ka hriat chu nangman engkim min thawhsak zel dawn tih hi Psalm bung 48 chang 14 ah chuan he Pathian hi kum khawtlai tluana kan Pathian a ni dawn si a, thih thleng pawha min hruaitu a ni ang tiin a inziak a. Tun kar atang hian thil kal tawh te chu theihnghilhin hmalam enin bul ka tan tha ang tiin rilru ka siam e. Ka nunthlak danglama a awm zel dawn avang leh beiseina min pek avangin ka lawm e. Neksawrna a lo thlen pawhin i lam chauh ka en tawh ang. Isua Krista hmingin, Amen.